ngaithla ang u. Psalm chang khat atanga chang thum hi kan chhiar ang e. Ram zawng zawng te u, Lalpa chawimawi hlim takin au rawh u. Lawm chungin Lalpa rawn bawl ula, hlasa chungin a hmaah lo kal rawh u. Lalpa chu Pathian a ni tih hre rawh u. Min siamtu chu amah chu a ni a, ama ta kan ni. A mite leh a ran tlatna hmuna beram hote chu kan ni. Le. Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim hmingin he GMM Studio hi Pathian ropui nan ka hawng e. Bluetooth disconnected. An rawn thu khawm anga tih thin dan pangaiin an tawngtai dawn a ni. An tawngtai anga kan tawngtai thupui tur chu hlauhawm tawngtai rual tho a mahse tawngtai tam thiam ber i nei phawt mai a ni. Mahni inhlan thar ila, Vawinia Thlarau Thianghlim, Thlarau Thianghlim ina tlai hmuna zalen taka hna thawh theihna turin an dil ang a. Hei, Thlarau Thianghlim in hna thawh dawn hian keimahni lampangah hian insum hi awm thin a, kal tlang theih lohna chhan hi awm thin a ni. Chu chu kan paih vek lo chuanin a zalen midangte an a zalen em em laiin a pumpui angin a zalen duh lo khawp mai a. Chuvang chuanin pum khata kan za vai a thlarau thiangin hnathawh kan chan theihna turin kan tawngtai theuh dawn a ni. Chu chu kan tawngtai thupui ni sela chuan kan program hi Pathian hian a kan lan bawk anga khani chinah Babiak Kungan a hawnna nei tawh a, khang te vang khan lo kan sawi la i. Pakhat chiah kan sawi nge, kan tan dawn a ka rilru lo awm chu Ebenezer lal hei leh chin hi Lalpan min pui tih hi ka rilru lo awm. Pathian hian kan kal hi phal a, kan kal chho zel a hei vawiin tlai hmun hawnna te kan nei dawn a, kan hnatlan lai te kan ngaihtuah chuan A va awm a keuh ka ti ka rilru te te chuan i kan hnatlan lai te tin hmun hrang hranga fellowship tura sound kan put kawi lai te. I rei lo mahsela kei aia lo pu kawi hmasa te pawh an awm mai thei a, hei ve chet hi kan pu kawi nasa ve a hei, tunah chuan sound system a fix in kan lo nei tawh a, tlai hmunah zai kan zai zai ho na te kan nei dawn a, chuvang chuan a lawmawm hran pah ve hrim hrim a, chuvang chuan lawmthu pawh sawi ila he kan sawi duh a, kan tawngtai rual anga tawngtaina kan nei anga kan za vaiin kan tawngtai rual anga umm. Kan zain ding ila chuan Hallelujah vawi thum kan au anga chuan tawngtai tawpna chu keiman ka rawn siam dawn a ni. Keiman tawngtai tawpna chu ka rawn siam anga tawngtai thei tawpin tawngtai phawt mai ang aw. Chung lama ban phar ila Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se ka ti anga Hallelujah vawi thum An pengah kan tawngtai dawn a ni. Amen. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah! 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 Tawngtai ang le. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Thlarau Thianghlim chibai kan buk a che. Amen. Tawngtai zel ang Thlarau Thianghlim sawm ang. Tawngtai zel ang. Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa I khawngaih leh malsawmna lei ro lu kan chan zawng te hi Lalpa chhiar dan pawh kan thiam lo va, Lalpa keini chu kan chhiar thiam lo va, Lalpa. Chhiar dan min zirtir ang che. Lalpa mihring chu kan chapo hma lutuk a, Lalpa i tan hian tih nei ve riau te nge in hre thin a. Lalpa hmel chu kan dai thuk lo zia hi chu Lalpa i hria. Chuvang chuan khawngaih takin Lalpa i lakah hian in duh lo turin min tanpui ang che. Lalpa keini kan rilru awm chu tlem te thawk ila hnathawh tam deuh hmuina kan ti thin. Chutiang a ni lo Lalpa kan tam hnathawh tam fe kan nei tur hnu pawhin Lalpa dang chuan bawi thahnem lo kan ni a ti rawi ti a. Lalpa bawi thahnem lo mai kan ni a. Tuna pawhin Lalpa i ropuina, Lalpa i lalna te, Lalpa a phu anga han chawi mawi turin theihna engmah kan nei lo. Amaherawh chu khawngaih takin Lalpa dangin kan thinlung kan rawn hlan che rim tuia min lo pawmsak ang che. Amen. Hallelujah. Thlarau Thianghlim chibai kan buk che. Thlarau Thianghlim kan chawi mawi che. Thlarau Thianghlim tun leh tlai hmunah hian zalen takin lo leng la. Amen. Hallelujah. Thlarau Thianghlim he tlai hmun lo luah khat leh la, Aw van hi lo leng ang che, sual chhungpui zing chhung tih ang. Amen Hallelujah Amen Hallelujah Khawngaih takin Pathian thawh reng i Thlarau Thianghlim min lo uap ang che. Pa leh Fapa chauh chawimawi lawm rawh se. Amen Hallelujah Lalpa vawiin kan thawh reng hunah ka rawn tan e. I Fapa Isua Krista hming kan rawn dil e. Hringnun kan zir kawngah hian. Aw van thi lo leng ang che. Sual chhungpui zing chhem kiang la. Sual chhungpui zing chhem kiang la. Kohhran ho te min ti har thar leh hi. Kohhran ho te min ti har thar leh hi. Sual do ral kan ngam ngei ang. Kan ngam ngei ang. Aw van hi lo leng ang che. Kan ngai che Thlarau Thianghlim. Min kai la chung van ka na thlen thleng in. Dam tein min hruai zel rawh. Min hruai zel rawh. Kan thinlung rawn luah khat la. Nun ze mawi. Ti tu ngil nei ber chu. Min hmu a, Lalpa kan zavai hian kan thinlung thlengin i hmu tlang vek a ni. Lalpa nangin a rimawi ropui ber i tih chu kan thinlung atanga fakna chhuak hi ni a. Lalpa khawvel chuan thiam an ti lova, Lalpa khawvelin rimawi ropui a tih te chu Lalpa kan hria. Keini tan nei ve phak a ni lova, thiam ve phak pawh a ni lova. Mahse Lalpa nangmah fak leh chawimawi tur hian Qualification dang a ngai chuang lo va, Lalpa thinlung atanga fak nai tawk em em a, chuvang chuan Lalpa vawiin a lo kal te hian kan thinlung taka Lalpa kan fak fo theihna tur che min tanpui ang che. Lalpa hei leh chen hi nangin min pui a, Lalpa vawiin ni ah chuan hei hnawk miah lovin Lalpa input kual te ngai lovin hetlai hmunah Lalpa nangmah biak hona kan nei thei leh dawn a, Lalpa kan nei thei tan dawn a ni a, Lalpa a lawmawm em mai a, Lalpa hetlai hmun a lo awm te hian thlarau mita kan hmuh fiah theihna tur min tanpui ang che. Lalpa kan thlarau mit leh beng min tih var sak ang che. Lalpa keini ni loin nangmah hetlai inkhawm min rawn Neihpui zawk la, Lalpa keini chu i hmanrua tan min lo hman ang che. Lalpa, i thu ang ni zel rawh se. Bel vawtui ni keini bel lei kan ni Amen Hallelujah. I thu ang zelin Lalpa nangin min rawn hmang ang che. Vawiin an hun zawng zawng kutah kan rawn kawl tir e. I Fapa Isua Krista hming ka rawn dil e. Amen. Awle, lo kal tur te chu an lo kal chhunzawm zel mai ang a. Hei ministry chu kan nawi niaih mai a, chuvang chuan kan tih apiangah hian dawhtheihna te, hriatthiamna te kan neih hi tul hlein a lang a, chuvang chuan eng hunah pawh lo thleng sela kan inpawm a ni tih kha hmasain thuhma kan neih duh a, chuan Vuinia hi lawmawm khawp mai a. Lai GMM Studio a tul ang apianga hman theih tur kan han nei ta hi lawmawm khawp mai a. Le Pathian thu i lo ngaithla ang. Hei Gospel Music Ministry na kan innghahna Bible chang tam tak, za tam tak karah hian innghahna Bible chang pakhat kan nei a, chu te chu vawiin hian han chhiar. Kan duh a, Psalm pakuana chang 11 thu te hi a ni. Psalm pakuana chang 11 thu te hi Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Lalpa zaiawna awm chu fakin zai ula, mite zingah chuan a thil tih chu hril rawh u, a thil tih te chu hril rawh u. A thu Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Ṭawngṭaina hun kan hmang ang e. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, vawiinniah hun rei taka ta kan lo thlir. Lalpa nangmah biakna chi hrang hrang a remchan ang anga hman tur Lalpa kan Pathian in min pek avangin hnenah lawmthu kan rawn sawi e. Vawiinniah hian Lalpa kan rilru leh kan ngaihtuahna a tharin min neihsak la. Nangmah duh zawng ngaihtuah thei turin helai hmuna lo pungkhawm zawng zawng te nangin min buatsaih thar la. Vawiinniahin Thlarau Thianghlim lo zalen la. Lalpa kan Pathian, vawiinniahin nangmah chauh kan duh che a, i ropui nan engkim kan tih apiang hi lo ni rawh se. Lal Isua Krista hmingin i khawngaihna kan rawn dil leh che. Amen. Hun serh hmang turin Upa Lalngaihdama, GMM Advisor, Tlangsang. Lo sawm ang. A hmasain Vawinia GMM Studio hawnna hmuna lo kal zawng zawng te Lalpa Isua Krista hmingin chibai kan buk chu a, duhsakna sang ber kan hlan chu a ni. Kan inngahna Bible kha han sawi rual lawk thain ka hre deuh ka rilru a awm tlat mai. Ka sawi zai nuan sawi anga Lalpa zai awm khawpui a awm chu fakin zai ula tiang le. Lalpa zai awm khawpui a awm chu fakin zai ula. Mite zingah chuan a thil tihte chu hrilh rawh u. Mite zingah chuan a thil tihte chu hrilh rawh u. Aw, a ti kha. Kan hriat reng tan a tha awm e. Hei, kan ziaktuin chanchin min rawn hrilh khan hun serh. Hmang tur rah pawh duham pawh thei e a rawn ti a, i tlemin kan lo duham deuh hlek pawn min lo hrethiam ta ulangin thain ka hria a, i nimin te khan hemi atan hian ka inserh hrang ve a Bethel ah te ka lo han kal ve a, Bethel ah te ka lo han luhchilh ve a, ka lo inbuatsaih ve na kha tihhlawhtlin ve hram hram chu ka tum a, a rei deuh anih pawhin min lo hrethiam ta ula. Hun serh lek chu a ni nang a, Pathian thu i lo ngaithla ang u. Deuteronomy bung 31 chang 19 thu te hi ngaithla ila. In hmaah nunna leh thihna, malsawmna leh anchhia ka dah tih tunah hian in chungchang thu a hretu atan Lei leh van ka ko a ni. Chuti chuan nunna chu thlang rawh u, in nun theih nan nangni leh in thlah te nge tih a ni. Bible chang, Bible dang in ngaithla leh ila. Chanchin tha Mathaia ziak bung 27 chang 15 atanga chang 17 zo hian Pathian thu ngaithla leh ila. Tin ram awptuin Kurini khua mi tang pakhat An duh apiang mipuite chu chhuahsak thin a. Tin chumi lai chuan mi tang hming thang tak Baraba an tih chu an nei a. Chuti chuan an rawn inkhawm chuanin Pilatan an hnenah, Tunge chhuahsak u che u ila in duh? a ti a. Baraba nge Isua Krista an ti a chu? a ti a. Iksikna vangin amah chu an man tih an a hre si a. Lalpana thu kan chhiar malsawm rawh se. Amen. Lai hian Vainia han sawi duh dan ka neih ka thinlung a awm ve tlat. Nimin lam pawh Bethel-a ka inhlanna awm awm ve a. Khawvela mihringte Pathianin duh thlang turin min ti a ni. Kan duh kha kan thlang anga, kan duh kan thlan khan kan duh thlan angin kan awm zui anga. Chumi duh kan thlana chu kan thlan fuh chuan malsawmna kan dawng ang a, kan thlan sual chuan thihna, boralna kan thlang dawn a ni tih Deuteronomy-ah khan min zirtir chiang khawp mai a ni. Chu chu tunlaiin mi tam takin duh kan thlang a, Pathian chu kan thlang a ni. Mahse Pathian kan thlang a, nunna leh thihna aiah nunna kan thlang a, malsawmna leh anchhia aiah malsawmna kan thlang a. Mahse a malsawmna dawng tur leh a malsawmna nei tur khan keimahni hi malsawm tlakin kan awm em? Pathian lamah kan tlang em tih kha inchhut a ngai a ni. Pathian malsawmna dawnga Pathian nena cheng duna Pathian nena leng dun tur chuan Pathian lama kan tan hmasak a ngai. Tekhin nan football kan pet ta a, ka thiante ka pawlpui te lama ka tan lo va, lehlam ka tanpui tlat chuan i kan lam tan khan ka tangkai dawn lo a ni. Chutiang deuh chuan Pathianin malsawmna min pe turin Pathian ka thlang a, Tin, chu mai pawn lovin nunna ka thlang a, Pathian hnen ata ka thlang a nih chuan Pathian hnen lamah hian keimah hi ka tan ve ngai. Tunlaiin Kohhran ho zingah Kohhran rawngbawltu, Kohhran rawngbawlna duh tawka Pathian thlang lo kan awm thin a ni. Chu chu vawinia hianin zau zawk a sawi ka chak khawp mai a, mi tam zawk hnena sawi ka chak khawp mai. Pathian leh a Kohhran ho ah Pathian a cheng a, Pathianin a awmpui a, Pathianin min cheng chilh a, chumi zingah chuan Kohhran rawngbawltu ah min dah a, mahse chutianga rawngbawltu a min dah duh tawk a, kan hreawm leh kan mangan leh kan lungngaih leh kan hreawm nia pawh Pathian min pui tur a sawm a, Pathian lam atang ve si lo rawngbawltu a awm theih tlat mai a ni. Chutiang chuan ZMM zingah pawh hian Pathian khawngaihna leh Pathian thil tih theihna chu sawm a, Pathian kova Pathian chu min pui rawh ti ti si, Pathian lama tang ve leh duh si lo a kha kan awm theiin ka hria a, khatiang te kha kan ngaihtuah tan a pawimawh khawp mai. Chumi Deuteronomy-a Pathianin in duh thlang ro u, thihna leh nunna, boralna leh ropuina thlang ro a ti a, chumi chu Israel mite-a chanchin tha Mathaia ziak kan han chhiarah khan a lo lang ta a ni. Lal Isua Pathian Fapa Kraws a khen beh dawn khan Pilatan mipuite hnenah dua thlan tir. Dua thlan tir a, sakhaw hnar kaitu leh sakhaw rawngbawltu zawng zawngin ik sikna avangin. Lal Isua'n mana Kraws a kheng bet turin mipui an fuih pawrh a, Kraws ah kheng bet rawh an ti a. Chutah chuan duhthlan tur pahnih e Pilatan a rawn kawh hmuh ta a. Chumi a rawn kawh hmuh chu mi tang hming thang tak tualthahna avang te, helna avang te, ram dan bawhchhetu mi tang Baraba nge in duh Isua tih kha a thlan tir a ni. Tichuanin puithiamte leh sakhaw hnar kaitute chuanin mi tam tak kha an fuih pawrh a. Tichuanin Lal Isua kheng bet la Baraba chhuah rawh ti turin an au rual tir ta a. Israel mipuiin thihna an thlang a, Baraba an thlang a ni. Tichuan Baraba an thlan ang tak chuan Baraba chu a chhuahsak ta a. Tichuanin i an duh ang leh an thlan ang thoin nunna zawk Lal Isua Kraws-ah an kheng bet a ni ti mai ta ila a rei lutuk lo nan. Chuan pakhat lehah chuan chutianga duhthlangtute ina an duhthlan Baraba a kha vawiin nia GMM Studio hawngnaa lo kal khawm pawh hi kan tun hma nunah chuan Baraba ang nun nei Pathian hawisan ram, Pathian nena inpawh thei lo, Pathian hnung lama awm tlat te kan ni a. Mahse, vawinia hian Baraba, Lal Isua aia an chhuah kha, Lal Isua kraws an kheng bet a, nang leh kei Pathianin min chhuahsak ta a, chumi sualna ta chu Pathianin min chhuah zalen a, zalenin Pathianin min siam ta a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Mahse, chutia zalena Pathiana mi a siam tawh hnu chuan Keini chuan ropuina te, nawmna te, hausakna te kan duh luat tuk avangin hei tunlaiin sum kan zawnna leh in leh lo kan ngaihtuahna ah pawh Pathianin rem a ti angem, Pathian duhzawng a ni angem tih ngaihtuah miah lova sum leh pai zawng mawlh mawlh inthlahrung chuang miah lo. Kohhrana rawngbawlna ah chuan kei bera mawlh a inti tlat a awm theih. Tin chu ngaih pawh lovin Sunday School zirtirtu ah te, puitling leh naupang lamah te min ruat a, Kohhran hmeichhia te leh thil chi hrang hrangah te min ruat a, mahse ka tianga min ruat chung si khan Kalvari tlangah Lal Isua an kheng bet a, tichuan keini min chhuah ta a, chumi a chhuah zalen ten nun zalen hmanga Pathian duh zawnga nung ho si lo khan kan awm duh a ni. Chhuitu tem takina an chhui dan chuan Baraba hi Lal Isua an khen ve dawn khan Lal Isua kraws kawngah a va zawh ve, a va zui ve a. A va kal a zel atanga rawn chhuak chu a mitte vai a tanna a thim si a, thei leh thei lovin a meng tawk tawk khan Lal in hung chhung kawt laia Lal Isua an lo chhuah chhal a, tianga an lo va lai kha a va hmu a ni. Tichuan Lal Isua mit leh Baraba mit a intawk a. Tichuan vawikhat in det a, vawikhat in hmuhna khan Baraba kha a piang thar ta a. Tichuan Kraws kawngah khan Lal Isua kha zui ve ta a ni, an ti. Mahse chutia zui lai chuan a hnung lamah hian mi pakhatin a rawn beng thak thak a, a pawr ropui si a. An hawi tir chuan tlangval a pa pakhat a gentleman kawr chung necktie ha, kawr chung ha khatianga Tha tak leh nalh taka inchei khan lo kal rawh. Hotel changkang berah ka hruai ang cheng a, a ti. Hotel changkang berah ka hruai ang cheng a, i lu te, i khabe hmul te kan met ang a, ei tur tui hnai i duh duh ei ang a, a ti a, a hruai ta a. Tichuanin ani chuan a lu te meh tir a, tichuan kawr chung sut te lei sak a, necktie te awrh tir a, chutia a chei zawh a, a ei inpuar zawh chuan Baraba chuan a insum zo lo va, Kalvari tlang Kraws-ah bawk a va tlan leh ta a ni. Vawinia hian Kohhran a rawn bawltu Lal Isua Krista avang a thlah. Mahse Kalvari tlang Kraws-a kalna chang hre reng reng lo va, mahni ropuina leh kan thil tih that vena leh kan lo thiam vena ringawt mai chhuanga chumi hmanga Kohhran ho zinga rawn bawl kan tam em em mai ni. Thil ding lo leh tha lova sum kan dawn pawhin inthiam lohna leh zahna chhe te pawh kan nei lova, Pathian hmai zahna pawh kan nei lo a ni. Amaherawhchu chu hnathawk lo, Pathian ngaihsak lo a tiang deuh mai khan hnathawk lova Pathian ngaihsak lo a tiang te zingah khan kan awm. Mahse, hnathawk lova Pathian ngaihsak lo a tih kha erawh chuan Pathian a rinna a nghat tlat a, Pathian nen an cheng dun a, an len dun thin avangin Pathian malsawmna a dawng a ni. Vawinia hian keini ho pawh hian chutiang anga Lal Isua Krista in keini mipuiin duhthlan kha thlang dik lo mai langin Baraba zawk ka chhuah mai la, keimah a Baraba a chhuah zawk a khan tangkai nan. malsawm nan kan hmang tur a ni. An zia zelna phei chuanin Juda Iskariota in awk hlum pawh kha a ruang hlawmtu ah Baraba hi a tang a ni an ti nghe nghe a. A kha lam kha chu sawi tam lo vilangin sawi thui lutuk ka pal ange. Chutiang chuan Pathian khawngaihna leh Pathian thil tih theihna Pathian malsawmna dawng turin he helai hmun serh hran atana kan han siam pawh hi a ropui hle a ni. Helai hmuna kan kal hian Pathian malsawmna, Pathian khawngaihna changa dawng turin a thil tih theihna hnuaiah hlim taka nun kan hmana kan awm fo hi a pawimawh hle a ni tih kha kan rilruin chhiah ila chang e. In. Pathian hma kan tawngtai veng e. Amen Hallelujah. Lalpa vawinia kan inkhawmna hi a mak khawp mai a, a danglam khawp mai. Helai hmun siam tur hian Lalpa helai hmunah hian mi tam takin kut an thawh a. Then chuan thutthleng man tur te an ti a. Tin electric kan han wiring na tur atana kan hmanrua zawng zawng te, tin kan rimawi te leh Lalpa helai hmuna hmanrua atana kan dah zawng zawng te hi helai hmuna lo lut apiang ten i malsawmna an lo dawnna tur atan hmanraw tangkai takah A ne ber leh a ho ber nia kan hriat pawh hi i van tir ko vah nangin chan tir ang che. Tin Lalpa helai hmun a lo puitling theihna tur atana thil petu zawng zawng te khawngaih takin nangin i malsawm neiin um zui la, um zui bawk ang che. Tin Lalpa helai hmunah keini kan lo kal khawm a, a hawnna hun te kan nei a ni. I khawngaihna leh thil tih theihna i malsawm sakna ropui tak helai hmunah hian i mi harsatna tawk te leh mang ang ten an lo An lo nei a, an lo chan ngei na turin Thlarau Thianghlimin nangin min thawh sakin he inchhung hi Thlarau Thianghlimin min uap sak la kan duh a, i hnenah kan rawn thleng a ni. Hmanah khan Israel fate thla leh ram hma vaih laiin biakbu kan nei lo an mangang chuan puan in an sa ta a, nangmah biakna turin. Puan inchhungah pawh nang i awm duh a, chu puan inchhungah chuan Skyna i lo zam ang khan. Hoi-nia hian helai hmunah hian Lalpa i van sikainak in zam tir la. Taksa a damlohna leh harsatna nei zawng zawng te pawh helai hmuna kan lo luh hian Lalpa damna hmangin kan taksa ah nang inpuang thin ang che. I khawngaihna leh hengrual leh rorelna hnuaiah hlim taka Lalpa nangmah kan fak a kan pawl a, khup zawite leh ban uai thla tawh te pawhin hlimna kan lo chan a, duhthlanna dik nangin a min siamsak a, nangmah kan thlanna tur che leh Nangmah hnena kan awm tum khuah theihna turin i thu kan han sawi te hmang khan min pawl a, i thil tih theihna taka min hmuh tir tur che in Lal Isua hmingin i ropui nan kan dil e. Amen. Le zai turin Mafeli lo sawm ang. hi Salvation Kohhran a ni a, Salvation Pastor nih tum a ni, a thil tum chu maw? Pastor ka ti mai a, CO a ni ang chu, CO ni turin a inbuatsaih mek a ni tun atangin. Tichuan, nizana inkhawm zawng ban phar teh ang, nizana inkhawm zawng, aw, then chu Kohhranah inkhawm nei lo te pawh a awm thei a, i tla ni inkhawm lo ni maw? Aw, ah, keini hi chu chang hi chuan nawi deuh a tih hi ngai kan tih kha. I inkhawm leh khawm lo hi tawngtai zan tin kan nei a, inkhawm leh khawm lo ban kan phar tir thin a, mahni kohhrana inkhawm leh khawm lo kha kan lo inzawt thin a, tawngtai leh tawngtai lo te kan lo inzawt thin a, kan che nawi thei khawp mai. Tin, Gospel Music Ministry nawm ve na hi chu tun tum hi hei hmeichhian thahnem ve riau a. Mipa hi inkhawmna te leh thil han tihna hmun hian kan tlem zawk deuh ziah a, GMM ah hi chuan kan thahnem zawk ziah thung a, hei tun tum pawh mipa hi kan thahnem viau loh tum tak niin ka hria a, a chhan chu hnathawh hei hna zan lam te a ni lo a, hna te kan thawk nasa a, tawngtai inkhawm tawngtai lo kal phei hi chu mipa deuh hlir hi an nia, chutiang chuanin Hun kan hmang thin tih te kha an sawi deuh vek. Tunah chuan Vaimia kan hunpui program kan hman chhan ber mai pakhat hawnna kan hmang tawh a, tichuan Pathian hnena hlanna tun hunah hian kan nei tawh dawn ang a, Pathian hnena he GMM Studio te Pathian hnena min hlan sak hlanna hun neia min hlan sak turin Upa Ke Lalbiak Kunga Karot Kohhran Karot lo sawm ang. Lawm thusawi chungin a kawngkharah chuan lut ula, fak chungin a biakin hung chhung kawt laiah chuan lut rawh u. A hnenah lawmthu sawi ula, a hming chu fak rawh u. Lalpa chu a tha si a. A ngilneihna chu kumkhua in a awm ang a, a rinawmna chu chhuan zawng zawng thlangin a awm ang. Pathian thu Korinthon ni bungruk chang 14 atanga 18 kha lo ngaithla ang u. Korinth khua mite hnenah tirhkoh pawl leh thawn hnihna bungruk tlang 14 atang khan Pathian phui lo ngaithla ang u. Ringlo mite nen rual lo taka nghawng kawr ba tumin awm suh u. Suahsualna leh felna in enge inṭawmna an neih? A nih loh leh thim leh engin enge inpawlna an neih? Beliara leh Krista pawhin enge inzawmna an neih? A nih lo leh ring lo te leh ringtu chuan enge chantun an neih? Milem te leh Pathian biakinn pawhin enge inremna an neih? Keini zawng Pathian nung biakinn kan ni si. Pathianin anmahniah ka awm anga, anmahniah ka leng bawk ang. Tin, an Pathian ka ni anga, anni pawh ka mite an ni ang, a ti ang khan. Chuvangin an zinga ta lo chhuak ula, A hrangin awm rawh u. Thil bawlhhlawh reng reng pawh tek suh u, Lalpan a ti. Chuti chuan ka lawm ang chu a, in tan pa ka ni anga, nangni pawh ka tan fanu fapa in ni ang, Lalpa engkim ti thei chuan a ti. Pathianin thu kan hriat te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le he GMM Stereo hlanna hun kan hmang chhunzawm zel anga umm nakinah lai kan chhiar anga Pathian hnenah kan hlan e kan tih hunah kan zavain Amen kan lo ti dawn nia tichuan ka tawngtai zui anga kan hun chu chung chu Kan hman dan tur a ni ang. Le kan zan kawng a in lo ding ang u. He in hi Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim kan biakna leh kan pawlna in ni turin, Isua Krista chhandamna chanchin tha hrilhna hmun ni turin leh ringtute Lalpa thua tih thlamuanna leh tih chakna ni turin leh Pathian ram tih nge leh tih zauna hmun ni turin Pathian hnenah kan hlan e. Amen. Tawngtai ang u. Aw Lalpa, he in hi i in thianghlim lo ni zel sela, ti thianghlim la. Tichhe theitu leh tibawrhbang theitu lakah nangin min ven sak ang che. Lalpa, i kohhran hote nangin min venga min rawn kawl zel a kan lawm em em a. Helai hmun hi chak lo tan chakna hmun te a lo ni a, hriatna nei lo tan hriatna hmun te a lo ni a. Inzirtirna hmun leh nangmah vaka nangmah pawlna hmun Remchang tak a lo nih zel theihna turin i kutah kan hlan a. Khawngaih takin Aw Lalpa he hmunah hian nang lo ropui ber la, i kohhran hmun hrang hrang mite kan inpawl hona nang lo lal ber la, kan hun lo kal zel turah pawh hma min hruai sakin nangin hnung min dal sak la, i hming ti ropui a awm zel theihna turin chung chu Lal Isua Krista hmingin kan dil che. Amen. I lo thu ang u. Zai kan ngaithla leh dawn ang a, Tharpuia hnamte zai turin kan sawm ang a lo inbuatsaih nghal sela. Upa nge Lalbiakkunga duhzawng thusawi turin lo sawm ang. I hmasa in hei lai chiah hi kan in a ni a, hei tam zawk chuan in hria ang a, kan chenna in saw March ni 21 zana a kan avangin i hun helai hian Pathian in in min lo sat sak a, tun hma khanin i helaia Pu Hruaite thenawm chiah hian kan ramriah hian in kan rel a, Chu chu vantlangin min han Sak sak a, min han khawr pum sak a, helaiah hian kan awm a, chumi kan sawi lan duhna chhan chu helaiah hian sak tan tir atang khanin hei inthenawmna nana chu kan inhmu reng a, a lawmawm ka ti a, hnatlang hotu pawh kha GMM thalai te an tha hle in ka hria a, chulaiah chuan I hmel hmuh te a nuam a, khata kan sawi zui duh leh a chu hetianga khawr pum a lo nih tak a, hetianga hun an lo hman hian thawm hi a ngaihnawm thin em em a, tihianin mu chung te pawn bang dan na nana chu kan inhria a, a lawmawm ka ti a, thalai ho te zan inkhawm banah Dariel a chanve bawr velah hmun hrang hrang tang rawn pung khawm a, helaiah hian tawngtai rual te Pathian fak hla te in sa thin a, a ngaihnawm kan ti a, heng hi chho zel turah pawh kan beisei a, a lawmawm tak zet zet a ni tih kha tawi tein kha lai kha kan sawi ni sela, he in hi Pathian hnenah nia kan han lan tawh a, Pathian in hmang zel ang tih pawh ka ring a, a ropui hetia thenawma zurui thawm ni lo. Pathian fakna thawm han hriat hi a thlamuan awm em em a, mut te pawh tui siai siai ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Mawle tawite helai ah hian minute nga tang ni sawm vel vekah ka zo thei ang a, Galatia mite hnena tirhkoh pawl leh ka thawn bungli chang riat leh chang kua chiah hi kan chhiar ang e. Chang riat leh chang kua, Galatia bungli chang riat leh chang kua, Pathian thil lo ngaithlang hun. Paulan Galatia mite vei ti ni. Nimahsela Pathian inhriat loh lai khan an pianzia reng pawha Pathian ni hlei lo te bawi in ni a. Tuna Pathian in lo hriat hnu hi zawngin ni lo, Pathian mi hriat in lo nih hnu hian tih tur an zawk e. Pathian thu kan chhiar te kan zat an rawn insawm sak rawh se. Amen. Helai hi keimah tawn hriat atanga he Bible chang ka thinlung a fiah a ni a, chu chu hei hmun hi tum vel laiah chuan ka sawi zeuh zeuh tawh a, kan biakina pawh A dang karah hei hi ka zet tawh in ka hria a, vawiinei hian in zingah han sawi han tarlan leh zawk kan duh a, helaiah Pathian mi hriat tih lai te hi kan rilruah chuan lo awm se ka duh a. E kum thum kum li dawn lai liam ta khan Aizawlah Krismas leh kum thar inkarah hian mithi ralin kan chhung hnai vai tak a boral a, mithi ralin ka zi zin a. Tichuan, a ruang ka nang lova tlaiah ka thleng a, tah chuan a tuk zingah kha ka u te nupa hianin a chulai khalai chuan kan leng dawn a i duh ve em? an ti a, a zingkar hun hman nan chuan a tha alawm, duh ve e ka ti a, kan leng ta a. Chulai kan lenah chuan an pa kha lo awm lo, an nu chauh a awm a. An nu kha kum sangkhat 1960 a GM High School a Paul sarih kan classmate a ni a, kan inhre em em thin a, matric kan nih thleng pawh khan an introduce ngial hnu pawh khan min hre hlek lo mai mak kha i hmuh kha chuan mak pawh han ti em em tur pawh khan i chuang lo va, kei ngei pawh khan emi hi ka hre reng thei lo va, nakinah chuan an pa a lo hawng a. Chuan ka ute nupa chibai zawh a kei kha min chibai ve a, tah chuan a thut hmunah khan a thu a, kei hetah ka thu a, kha tiangah khan a thu, ka ute nupa kha heti lamah hian an thu a, ih tunge in rawn hruai hi a, tunge in rawn hruai hi a ti a, ih keimah mi kawk chung khanin tah chuan a han sawi fe e ni maw a ti ve leh mai a, khalaiah khan kan sawi lan tak duh a chu, khatianga min ti kha. Ka zak em em mai ni. A chhan chu naupang tet atang inhria kan ni a, Sangha chu kua sawmruk pakua pawl sarih kan zir khan chutih lai chuan pawl sarih hi high school ah a awm a, tah khan pawl kua an ni a, GM High School ah kan kal tlang thung a, chu mai ni lovin tet te atanga nu leh pa te u leh nau te inhre em em hi kan ni a, ral khatah pawh mi zingah pawh inko nalh nalh thei kan ni a, ni pawn min ko nalh nalh thin a. Khatiang ni si, khatiang min hre lo kha mak ka ti a, kan chhuah hnuah pawh Ka u te nupa te nen chuan in danga kan len kal kawngah te kan sawi mak khan ti ve em em a ni. Kei chu thil chhe te ka zia kan sawi lawk anga thil chhe te hi ngai serious thei deuh mai hi ka ni a, chutiang mi chu ka ni a. Chuvangin khatiang khawpa inhre chiang si khatia min hai lutuk mai a kha mak ka ti em em, ka zak a, hrehawm ka ti bawk a ni. Chuan chhunah khan ka zin chhan khawhar ka ni a ni a, a thi a, khami khawhar kha nilengin kan zai a, zai nuam khawp mai a, tlai lamah Chaltlangah ka thlen in hlun ta mai la, kan nupa te hian ka rawn hruai chhawk a, Chaltlang kan hriak a, tu zingah chuan Champhai lam panin zing la rupa sa aw Sumo ah ka chho ta a, ka rilru a kha thu khan a luah ngat ngat a, tawngtai hmun kan thleng a, thil dang hi ka ngaihtuah lo va, ta chuan tawng an han tawngtai zawh khan kan kal leh ta a, Seling thlen hma deuh ten ka ngaihtuah chu ngaihtuah loh ka tum poh leh a rawn lar mai se ka thinlungah khan chu chu a ni a, chuan zing chaw kan han ei a, ih. Zing chaw kan han ei zawh chuan kan han kal leh ta mai a, Seling tang kan han chhuak kha ka thinlungah khan a rawn lang lian leh a, mi rawn tut ut ut ang hian ni ber mai, hrehawm ka ti ka zak bawk si a, ka tawngtai ta ringawt a, Lalpa he ka thil tawn hi nangmah ropui nan ni sela, chuvang chuan Engkim mai hi kan chhanna tura thil kal vek a nih avangin nangin mal min sawm la. He ka thil tawn keima lamah chuan ka zak em em a, mahse tuman ka zak tih chuan hre lo vang a. Chuvangin Thlarau Thianghlim min tanpui rawh tiin rilru tawngtaina nen Seling atang a kan han tlan chhuak chiah kha Pathian ka ah va. Kumi tuirui ni thlen hma deuh khawn ka thinlungah Bible chang hi a lo lang ta a, he thu a ka han chhiat ta kha. Amah chu khawi lai hmunah tak khan nge awm kha aw tih kha ka hre tawh lo a ni. Chulaiah chuan motor a tlan chung khanin ka phone ah khan Bible chang kan zawng a, helai chang hi ka han hmu ta a. Galke bungni chang riat leh chang kua, chang kua hi a ni a. Tuna Pathian in lo hriat hnu hi zawng in ni lo, Pathian mi hriat in lo nih hnu hian tih zawk tur in tih lai te hi a rawn hriat ta em em mai ka thinlungah khan he chang ngei hi chu he chang hi chu kei ngei pawn vawi tam tak ka chhiar thin tho a, ka chhiar liam ve mai mai a, helai tawngkam chu a va ulh lik lik ve nge ni tih te khan ka ti ta a, ka ti thin a, amah chu ka thil tawn atang khan a fiah em Em ta mai hei Bible chang hi chu te chu tawi te a kan sawi tum chu a ni a. Tunah Pathian in he thu hi remchanna hmuna ka sawi thin atan keimah a duh avangin kha thil kha mi tawn tir nia ka ngai a. Tunah kha kha amah nen inhmu leh pawh ni la mi hai dawn lo hrim hrim kei pawn ka hai lo va. Tin nangni pawn a hming chu ka sawi lo nga In hre deuh thup thup ang sawi ila chuan. Chuvang chuan khalaia Pathian ina khatianga an ina min han hai tir zawk na chhan chu he Bible tlang hi keimah tih hria a duh a, chu chu midangte hnenah pawh puan zan puan zar zel tul a tih avanga kha boruaka kha ka tawng niin ka hria a. Chuvangin a tawp bernaah chuan Hei helaia tirhkoh Paula pawh hian Pathian mi Pathian in Pathian in lo hriat hnu hi zawngin a ti a, Pathian hi chu kan hre em em a ni tiro, kan zavai hian Pathian hi kan hre em em a ni. Hnenah pawh kan tawngtai thin a, kan chiang a, kan hria a. Amah erawh chu heti hian ni lo, Nangni lama Pathian in hriat hnu hi zawngin ni lo, Pathian mi hriat in lo nih hnu hian tih tur a zawk e, a ti a. Chuvangin keini lam han hriat na ka chu a tha e. Amah chu pawimawh ber zawk a chu Pathian ina min hriat, a hriat che kha Pathian mi hriat kan lo nih lai tak hi a pawimawh ber chu a ni tih kha he chang atang hian zir chhuak ta ila. Entir nan milar tak han sawi ta ila, tunah kan Zorama milar tak chu i eng nge ni, tunge ni, Pu Zorama kan CM hei, hei kan hre em em a, personally a a hriat te pawh kan zingah hian in awm mai thei e. Amah chu mi engemaw zat hi chu amah kan then a a a ka pu hei chutiang khatiang chu ni a, chutiang khatiang tin chu sawi ta ila a hnenah thil dilin emaw tin han ti ta ila khawi lam mi ngei nih min ti dawn a ni, min hre miah dawn lo a ni. Chutiang chuan Pathian kan dawrnaah hian i keini ina kan hriatna mai hi a tawk lo va, a pawimawh ber chu Pathian mi hriat ka ni em tih lai te kha vawiinah hian kan zavai hian heta local khawm zawng zawng te hianin inchi ila Pathian mi hriat ka ni leh ni lo chu mahnia kan inhre thei mai ang a, keimahni Tia pawn lama kan va hriatna mai piah lamah Pathian mihriat kan inzawmna tak taka leh kha Pathian ina mihriatna tak tak kha kan thlarau a i ti mai teh ang. Mahnia kan hre thei ang a, chulai chu la pawh lo leh Pathian mihriat ka ni em tih la chiang lo kan awm a nih chuan vawiini atang hian ti tak zetin ti tak zetin i Pathian hnenah i inhlan ila. Tawngtai ila tih kha kan chah duh a ni. Pathian kan zah tan malsawm rawh se. Thu chah tha tak mai kan ngaithla a, tunah chuan kan program angin kan kal chhunzawm zel ang a, amaherawh chu kan ti danglam hrep ang a, tawngtai rual kha hun tawp lamah kan hmang thung dawn a ni. Pu K. Jonathan Thangmawi Zuala. GMM Adviser thusawi tawi sawina hun pe anga ani pawn a duh zawng zawng rilru a lang lang sawi turin tuna lo sawm ang. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ṭawṭai u. Hallelujah Amen. Lalpa Penah hian i hming kan fak a, chibai kan buk che a, thil ropui tak min tihsak avangin lawmthu kan hrilh a che. A thisena min tlan a, kan sual te lak ata min tlan chhuak a. Sual chunga thuneitu lal leh vankhua leh tui min nih tir a, a pa lama puithiam a min siamtu a ni. Ama hnenah chauh chuan ropuina leh rorelna chu chatuanin awm rawh se. Hallelujah Amen. Lalpa vawiinah hian Lalpa hetiang hun program kan hmang ang tih pawh hi Lalpa kan ngaihtuahna awm lo va, mahse vawiinah hian Lalpa i thil tih hi mak kan ti a, kan lawm e, lawmthu kan hrilh che. Vawiinah hian thlarauin kan hnenah thu sawi ang che, min hmangaihtu Isua Krista hming lawmthu sawi chuan kan dil e. Amen. Hei vawiinah hian ding awm tak tak, Pu Chhuanawma, aw Pu Chhuanawma te pawh ka hmu a, ding awm tak tak kei ai ding awm tak tak in tam teh reng reng a ti nge aw min lo ruat a ti khan pha deuh chiam a mahse enge ni min duhsak a min han eng lo si a kan ding ve leh ngawt dawn chu nia tunah hian thusawi tawi han tih khan tawi kan ti hi nang lo viau mai thei a then chuan darkar chanve sawi chu thusawi tawi an ti lai tan thenkhat chuan darkar chanve chu rei mah mah an ti mai thei a mahse Sawi tawi leh mai tawi thei ang ber a sawi kan tum ang e. Kan ka thinlungah awm pahnih a awm a, chu chu vawiinah hian a thupui atan chuan ka in chu tawngtaina in an ti ang tih kha ang deuh khan kan rilru chu kan vuah ve deuh a, Pathian chu thianghlim i lo ngaithla ang u. A rei loh nan lo keu lo nge ni lo keu lo mai ro ka chhiar pawr pawr mai a khi man tawi a ni sia. Exodus bung a bung leh chang erawh hi chu duh leh lo chhinchhiah ta ila maw Exodus bung hnih chang 11 atangin Tin heti hi ni a, chung laia Mosia lo puitlin chuan a unaute a va kan a, an phurit te a va hmu a. Tin Aigupta mi pakhat mi pakhat hian a unau pakhat Hebrai mi chu a vaw lai a va hmu a, a han hmu a. Ka in monitor theih nan 12 leh linga a tan anga in ngai ang aw. A unaute a va hmu a, umm tin Mosia chu helai tak hi Kan rilru chhinchhin a ka duh a, a hawi vel ruai a ti. Lalpa rawn a tih kha awm ta lo ni. A hawi vel ruai a. Tumah an awm lo tih hriat veleh ti zawng hian a thinlung a dah a, khi lampang khi a focus ta lo ni maw? Aigupta mi chu vawhluma leiah phum ta a tih kha ni phawt sela chuan Tirhkohte thil tih. Bung sarih ah hian chang 22 atang khan ka duh lai lai ka rawn chhiar mai ang. Tin, Mosia chu Aigupta, hei hi Stephen-a an hek a, tihlum hial an duh a, a chungchang an rel laia Stephen-ana a chin chhuak a, Israel mite khati lai chuan Israel tih kha hnam ang pawn an la awm lo a, chi Jakopa, Israel lo chhuahna chu Jakopa nih kha kan hre vek ang a, Pathianin Israela i ni tih a phuah kha, khami atanga Israela thlah te, Israela fa fa te, entirnan Pu Hruai hi a hmingah hian entirnan entirnan Daniela Lalpan phuah ta se, Daniela fa te tih anga an kal hun lai kha a ni. Chu chu Israela thlah te khami kal zel chu chang a sawi nak khan. Tin, Mosia chu Aigupta rama mite fin, Aigupta rama mite finna zawng zawng an zirtir a. Mosia kha bon a nia aw, ti kan rin aiin a bon. Aigupta ram finna chuan enge tel kan tih chuan pyramid siam dan pawh kha thiam dawn sa maw? Enge ni kha i tawih thei lo a insiamna te. Finna zawng zawng a tih chuan Pathianin zawng zawng a ni mai. Chuan enge chu lo chu thua leh thil tia ropui em em a, finna tih pawh khan indo pawh thiam dawn a pawn khawp ang. Hei Mosi kan rin aiin a pawn. Khati lai chuan Aigupta ho kha khawvelah an an hlau a nia, Aigupta sakawr ta lai lir tih chuan an hlau tlat zel. Asuria ho pawh Asuria ho pawh an tlanchhiat dur dur khatiang kha a ni a. Tin ani chu Kum 40 a lo tin chuan ai Josefa hun hi sorry Mosia hun hi kum 40 tlin khan he thil hi thleng a maw kum 40 tlin dawnin tih te pawh awm a sap tawng englo ah chuan mahse sawi lo ila chuan kum 40 nia tih tah chuan tin an Israel thla te chu a kan a Israel a thla te Israel te a tih loh kha maw Israel a thla te chu kan tum a tin an zinga mi pakhat tih reh theih tur lai a hmu a A chhana tih duhdah tuartu phuba chu a la a, a ti. Phuba reng reng keimah lak tur a ni tih kha chu awm ta lo a ni tiro. Phuba a la a, Aigupta mi chu a ti hlum a. Mosia chuan ama kutin Pathianin anmahni chu a chhan him tih a unauten an hria emaw a ti a, mahse an hre si lo. Tichuan, hetah chang 24 kan kal tawh mai ang. Tin, chumi thu vang chuan Mosia chu a tlan bo va, Midian ramah a thang reng a, chutah chuan fapa pahnih a nei a. Tin, chang sawmthumna khan kum 40 a vei hnuin ti ta ni. Kum 40 ah khan kha thil kha thlenga Mosia'n a mi a vuak hlum kha ti mai teh ang. Aw, amah rawn, amah Ama thiamna leh finna leh khami hmanga Pathian nina a hriat theih tawh pawh ni mahsela, ama thiamna hmanga, ama hriatna hmanga a mite chhan chhuah an tum ve ngawtna kha a pawi em em a. Kum 40 lai tlan bo ta ni. Kum 40 lai tlan bo kha Pathian in pawi a ti ngem le? Pawi ti ngawt ka ring. A chhan chu bawiah an tang. Vawiinah hian kum khat Setanana bawi a i tan pawh hi pawi a ti a, kum 40 ngawt han tan belh chu pawi ngawt ang ti ro. 40 lai an tan belh nia, chu chu an tan belh i ti mai teh ang. Kum 40 chhung khan engmah ti thei lo bawi an tang char char mai ni. A hnuah chuan kum 40 lo rah chuan Pathianin a ko leh ta a, kum 130 lai an tang ta a, hetah Abrahama kan en chu kum 400 mi ram an thang ang tih kha a awm a, mahse 130 a ni. Helai hian inhnialna tam a marawh chu I kum 115 zawk alawm tia chhutna te pawh awm a, mahse kum 130 tia Bible in a sawi chuan 130 ah pawm mai ang u. Tichuan helaiah kan sawi lan duh chu Lalpan hriak min thih a ni thei e, min thihna pawh kan hre mai thei. Mahse engkimah hian ka finna, ka hriatna, ka lo experience tawh ni lovin Lalpa zawk rawn tur an ni. Lalpa rawn loh hi a pawi tak zet a ni. Tih kha kan sawi duh chu ni a, helai hian sawi tur tam tak awm a, mahse kha michin khan erawh se thusawi tawi nia minute nga kal ta chuan a dawt leh ah chuan pahnihna chuan Mosia zawh chuan Joshua chungchang kha sawi lawk ka duh a, helai hian Jordan lui an kan khan Joshua hi kan chhiar leh lawk anga tawi te. Kan thinlungah hian Joshua han tih pawh hian vawiinah hian ka sawi ka tarlan duh chu engkimah Lalpa tih hi tih kan rilru awm se ka duh a, tawngtai ka in chu tawngtai na in tih kha kha kan sawi nakinah kan tawp tur a ngai a. Tin, Joshua bungthum chang 17 khan Kan mitthla chuan Israel faten Jordan lui an kai khan an kal a, tikhan a then chuan mi tam tak chuan hei kan dai, an dai, an dai, an va dai pung pung an dai chin a chat zel a, ngaihna tam tak kan nei ka ring a, thenkhat chuan kan hre chiang lo mai thei, mahse engtinge Pathian thuin a sawi. Tin, Lalpa'n Lalpa thuthlung bawm zawntute puithiamte chu Jordan luiah laiah lei charah an ding reng mai a. Kha mite chauh khan an dai. An dai a, a chah chhan bawk a thil dang a ni lo. Pathian bawm Lalpa chen chilh naiin anmahni a kal tlang a, an ke, an kut, an ke an zawnna koh ki atangin maw an ke, an taksa a kal tlang a, chu chuan tui a ti then phawk mai a ni. Lalpa chen chilhna zawkin a ni tui ti chat. Chumi zawhah chuan enge dawt leh chu lei charah an ding reng a, tin mipui ho zawng zawng chuan Jordan lui an kai fai vek, an kai fai vek thlengin Israel ho zawng zawng chu lei charah an kal kai ta vek, Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu a ni, Pathian thil tih theihna, Pathian amah lo chuan Isua'n keimah loin engmah in ti thei lo tih hi kan rilru awm se ka duh vang a ni, kan sawina chhan kha. Chuan a dawt leh chuan ai an bei a, an hlawhchham a, an hlawhchham ti mai a rawn tlan chhe haw a, mahse hnuah chuan Pathianin Joshua hnenah ti hian a sawi leh ta a, chang sawmpar pungriat chang sawmpariatah, Tin Lalpan Joshua hnenah, tunge sawitu kha Lalpa a ni, Lalpan Joshua hnenah, I fei ken kha Aigupta ram hawiin lek rawh, I kutah ka pe dawn a nia, a ti ta a. Chu Pathian thu ni chu a thu awihna chuan a dawt leh chuan chang 26 ah Joshua-na fei lekna kut chu Aigupta ho zawng, sorry, Ai ho zawng zawng a tih boral der hma lo chuan a la thla si lo va. Lalpan Josua Josua thu a pek a, a tih tur a tih ang ngei khan khawpui chu rante leh ral lak te chauh lo chu Israel hote chuan anmahni pawl an nei ta a ti a. Khatah pawh khan Ai khaw hlan beih khan Lalpa thu fei eng nge ni Josua khan a fei Ai khaw lamah lek rawh a tih kha an hneh hma chuan Lalpa thuin a lek a ni. Kha zawk khan i hnehna chu Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan chang Bungkuanah khan Gibeon mi ho an rawn kal a, Thiam takin a rawn inchei danglam a maw? Tah chuan khang mite khan hmelmah te Lalpan that tura tih te kha a ni. Mahse, an rawn inchei danglam a awm ang takin. Mahse, tah chuan chang sawmpalina chuan, Tin, Israel hote chuan Joshua kha tel a nia. An ei tur an ei tur han ken chu an la a, Lalpa kam chang Kam chang maw Lalpa thu enge a Lal Pathian in engtin nge tih tih reng reng kha an ngai lo, an rawn lo tawp chuan remna an lo siam pui ta a ni. Kha kha a pawi ta em em a, khami chin kha ni ta se. Chuvang chuan Lalpan hriak a thih tawh te, eh Isua Krista a hriak a thih tawh te kan nih pawn awmzia chu ring lo tu mi kan ni la piang thar lo tan pawh A nia, a ni hlei hlei a, mahse piangthar tawh Lalpan Krista Messiah hriak thih a, hriak min thih tawh ho tan pawh hian vawilah keini ho tan pawh hian Lalpa nen lo chuan engmah kan ti thei lo tih hi vawilah hian kan rilru awm se ka duh. Chu chuan chuti lo chuan mihring thahnem ngaihna ke kan pen a, Pathian tel lo kan rawn lo a ti ka pek ke kan pen chuan kan ti sual vak thin a. Marawh chu, chu chu Pathian hi a that em avangin Abrahama pawh Pathian rawn miah lo a, i Kanaan ram atanga ṭam a tlak a, Aigupta rama zuk kal a, Pathian a rawn reng reng lo tah khan, khatah khan a che sual a nih kha. A nupui pawh kha a nupui a ti ngam lo, ka far nu a ti a. Marawh chu Pathian hian a thil thlawn pek ah leh a kohna a lam let ngai lo, a rilru lam let ngai lo. Vawiinah hian kan Pathian hian Isua Krista in khawngaihna in min ko va, thil thlawn pek min pe a. Chu Isua Krista chuan thlarau mai ni lo, rilru leh taksa ah pawh mal min sawm a duh a. Isaia bung 61 ah khan a param hmasa ber kha kan en chuan thlarau lam thil a nia, a thlang zel kan chhiar zel chuan kan taksa zawnah pawh mal min sawm a duh thu. In hloh tawh aiah a leh niin hmung a, maw in hmingchhiat tawh aiah, in mualpho aiah tih kha khang zawng zawng kha tel a ni. Chu chu chhandamna in a ken tel a ni. Chu amaherawhchu sawi leh ta ila Abrahama bawka khan Pathianin a mite ko tawhnaah chuan a rilru lam let ngai lo va, khatiang a han che sual a neih pawh khan Pharaoh-a khan a nupui a laksak a, mahse engmah a chet sual pui hman lo, Pathianin a an eng lo ta a hriat tir a. Aigupta rama kal Pathian rawn lo va a zuk kal a kha, mahse Pathian hnenah an tluk lut leh i ti mai teh ang maw? Pathiana eng lo chuan Pathianin an hausak phah nan a mal a sawm ta a nih kha. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu mai ni lo a Pathianin a mite chungah hian a thinlung hi engtinge ka mit naute khawih a tiang khan Pharaoh chhungte ka hrem hrep mai chu Abraham a thiam loh zawk khan i nihna takah chuan maw mahse hrem hrep mai a tichuan Abraham-a te kha an hausak phah ta nih kha. Chutiang chuan Pathian hmangaihtu a maina ruat anga kawva te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuan chu lo chu pakhat sawi leh ta ila, Jakob-a leh, sorry, Johana leh Petera. Johana leh Petera khan Isua khan thih tur thu sawi khan Petera kha tang na khawp mai a, eh, an sawi vel eng nge ni, an han sawi pawh khan, E Lalpa, extra khan a tawng a nih chu dik tak chuan Petera kha maw, heng ho zawng zawng hian phatsan che mahsela kei chuan ka phatsan lo ang che. Ti der der mai ni, a tum lutuk, a thinlung tak takin a ti ang Peter kha thil ti tak tak mi nia, a tum tak tak. Marawh chu Petera khan Isua a hmangaihna i ti mai ang, a mihring mihrinna a englohna kha a thinlungah a lian a. Mahse Johana chuan chutiang chuan a tawng ve lo a, Isua erawh chu, Johana erawh chuan a inphuah a, amah leh amah inphuah chu Isua'n a hmangaih a kha tiin a inziah kha. Tiraw? Isua hmangaihna zawkin a nei nasa zawk a. Petera erawh chuan amah Isua tana a tih theih zawk kha hmu lian zawk a. Tichuan Petera chuan Isua chu zui ve ta ngei a, mipa hmaah pawh ni lo, hmeichhe hma khan vawi thum a phat ta. Mahse tunge Kalvari tlang thlenga Isua thihna thlenga zui ngam ta kha? Lal Isua'n a hmangaih a kha tia a hmangaihna in a hneh a kha Johana kha a sin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu ni. Vawiinah hian keimah lovin engmah in ti thei lo tih sawitu Isua Krista hian ka in chu tawngtaina in an ti ang a ti a. Vawiinah hian ka in a tih hi mi tam tak chuan enge ni englo ka sawiselna ni lovin biak in te heng hi a ni tho va, Lalpa mite kalkhawmna a ni a. Miin Pathian a neih tak zet chuan biak in a ngaina ngei ngei. Lalpa mite nena inpawl ho ngaina ngei ngei a ni. Biak in a kal ngei ngei tur mahni kohhran inkhawm ngei ngei. Inkhawm ngai miah lo ni chuan kei chu ka ring hlel deuh keimah mihring mihrin nan chu piangthar in ti si mahni kohhrana inkhawm ngai miah lo ni chuan a pianthar danah ka thinlungin keimah mimal ngaihdan mai mai chu ka doubtful deuh hlek chu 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 ni a. Chuvang chuan Chu chu a ni a, amaherawh chu Pathianin ka in a tih hi i Korinah khan chhiar tawh lo mai la. Pathian in in nih leh Pathian thlarau chu nangmahni awm tin hre lo em ni? Chu in chu thianghlim si a, vain sawi lo mai ang aw. Chu chu min a tih khaw lo chuan Lalpan ti khaw lo ve ang. Chu in chu thianghlim si a, chu in chu nangmahni in ni e, min ti ta a ni. Chu in chu hei Zoramah pawh pawi ka ti em em chu kan ramah hian Lalpa in tak tak A in la ni lo te a Lalpa in sa turin a mite min ti a. Mahse chu in sak nana kum khata maw camping crusade tih vel nana budget nei thei si lo hian kan biakinn te extra eng eng emaw maw khawmpuiah pawh tiraw khawmpuiah pawh kan thleng hlawhtling khawp mai maw a ropui lutuk kan thleng hneh lutuk Enge ni a i min dawl hneh khawp mai. Photo booth tih vel, a photo booth phei chu kei chu a huat in ka haw lur mai ni. Photo booth tih hi chu kan kohhran pawh mahni zanah ka sawi. Ka haw tawp photo booth tih vel hi. A chhan chu photo booth tih hrim hrim kha sual a ni lo. Mahse photo booth an buaipuina avanga an tawngtai hman loh hi a va tam em. Ko enge ni photo booth leh tih vel buaipui avanga enge ni kohhran ina nu ho te thalai te khang ina kawngpuiah hian Lalpa thlarau in min nei se Lalpa thlarau thianghlim hnathawh ti se chumi titu ti lo tur atan chuan Setana hmanrua hian a va tang nasa tak a pawi ka ti lutuk hei chu chu a ni. Chuvang chuan Lalpa zawk hian GMM pawh hi kan sawi lawk anga. Vawiinah hian GMM hi ka lawm em em na chu. Lalpa biakinn satu te hmanruah Lalpan min hmang ve hi biakinn tak tak chu nangmahni keimahni in ka nia. Ring lo mi te ring enge ni i la piang thar lo te hi chu Lalpa biakinn khan la ni ri ve si lo a chumi sak hna thawk thei a Lalpan min siam ve hi Lalpa chu fawkin awm rawh se. Mahse chuti chung chuan Lalpa i bawi thahnem lo ka ni ti tur kan ni chapo tur na tur a awm lo. Lalpan a thawh Lalpa thawh zawk a ni tih kha kan rilru awm se ka duh a, chulai chu kan sawi duh a. Chuvang chuan chu in ka in chu tawngtaina in an ti ang a tih hi hmanlai hmanlai kha chuan kha temple ah chauh a awm Pathian kha ni chiah kan pu pawn a sawi kha Sekhaina biak buk ah khan Sekhaina a awm a chhungah mahse temple Isuan a englo hun lai chuan temple an nei tawh kha temple ah khan hmun thianghlim ber a awm a hmun thianghlim ber chhungah khan enge ni the ark of the covenant Khami enge ni thuthlung bawm kan tih khan Lalpan a chen chil a, kha in kha a ni a. Marawh chu vawiinah chuan Isuan he tlangah kher lo pawh la nge ni miten Pathian chibai buk hun a thleng dawn ta a thleng tih a sawi kha vawiinah chuan a thleng tawh. Lal Isua Krista a fapa Pathian chuan heng hun nunungah chu chuan a fapa thu sawi ta. Chu chu nangmahni a keimahni kan chhungah a dah tawh a. Chuvang chuan naute u Pathian nen a tai ni a. Kha Krista dodaltu thlarau kha chungte chu in ngam tawh e, in chhunga awm chu khawvela awm ai chuan a chak zawk si a tiin vawiinah hian kan a he a in a chenna in Pathian in i tawngtaina in ni turin hetia kan enge kan inkhawmna hmun chauh ni lo, kan fianrialna hmun chauh ni lo, nitin kan nun kan hnathawhna te kan engkimah hian Lalpa nena inbe reng tawngtaina nun nei turin amah nena inbe reng nei turin Lalpan min sawm a, chutiang tur chuan ama chak neiin amarawh chu thil ti tura min tiah pawh aman kan rilru awm reng se ka duh chu keimah lovin engmah in ti thei lo titu kha a hnung kan zui Isua a nih vangin Pathian hriak thih pawh ni eng ang mai la Lal Isua tel lo chuan amah rawn lo chuan engmah kan ti thei lo a ni tih hi hre thar leh la ka duh a. Amaherawh chu amah nen erawh chuan engkim a ti thei. Vawiinah hian zu i nghei thei, drugs i nghei thei, Lalpan i rin loh deuh deuh vawiinah pawh hian ka naupan lai ka mizia ngaihtuah chuan maw tiang a ding hi hi mak in tiang awi awm lo lutuk chutiang chu ni. Mahse vawiinah chuan Lalpa vangin ka din tawh hi. Chu chu ni, Lalpan i rin loh puipui i tih theih loh ti theih tur chen a siam che a, i awm ang anga a ngaihdamna che, a chhandamna che, i awm ang ang i nih ang anga pawmna chhan che kha i nih ang ang thin kha nih tir loh che a tum a ni. Chuvang chuan chu chumi ti thei tur chuan i chhungah a thlarau a dah tawh che. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chu chu lo ring rawh. Chu chu a ni. Chuan a tawp nan hei hi a tawp nan khar nan ka sawi duh a, thufing te. Thufing te pungthum ei mihring chuan e khai Pathian hi engkim ah rawn a ngai lo kan tih ve theih hi awm a, kan ti ve anga kan tih ve theih chin kan ti anga chutiang ka tiang tih pawh a awm a, a dik a a dik chen a awm a, a dik na chen a dik na field a awm a dik loh na a awm a, marawh chu Pathian thuin engtinge min rawn tih kha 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 a dik e dik lo e tiin mi thusawi te eng emaw ka sawi siam dawn lo a, mahse Pathian thuin engtin nge min tih tih lai chauh hi ka sawi duh. Thufing te bung thum chang a, i thinlung a dawtah hian enge awm zawng zawng a ni. In Lalpa ring la, nangmah hriatna in nghat suh. Kan hriatna in hmanga rawng min bawl tir hi Setanan kan chhandamna min eng lo ti buai thei tawh lo mahse kan hriatna hmanga rawng min bawl tir a Pathian tana rah thei lo a min siam hi la tum tho. Mahse nangmah hriatna in nghat suh Lalpa rawn zel rawh ka in chu tawngtaina in a ti ang a ti chu chu ni. Chuan a dawt leh ah enge le i kawng a ti leh a a dawt ah chuan enge zawng zawng a ti leh. I kawng zawng zawng, zawng zawng nih chuan maw, aa hei chu te tham em mai, Pathian rawn rawn a ngai lo tih chu a nih hmel lo tiraw u. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng te chu kawh hmuh zel ang che. Tini Lalpa chu fakin awm rawh se. Aw. Lawmawm hle mai Pu Johna. Pathian hnenah lawmthu veng nge hian kan sawi tak meuh meuh a ni tih kha ni sela. Tichuanin ei tur han siam a khitah tumah ei lo a haw lo tur a ni a, tawngtai rualna kan nei dawn tawh ang a, kan Secretary tlangval. Ramenga kutah kan programme kan hlan anga ani khan banna tawngtai thleng hianin hun rawn keng sela a tha mai awm e a. Hallelujah Hallelujah Ka ring lo ve Hallelujah Hallelujah Amen tih mahni Buangpui bulah ka sawi a Buangpui bulah ni maw e tih pawp pawp mai tur i an rilru a lan hi chuan khawlai pawh tih pawp pawp mai tur hi ka tia mahni khan tiau leh a mawi va tih kha tiau leh Hallelujah Amen lo va pe Buangpui a tha khawp mai. Kan tawngtai rual dawna thupui panga ka rawn nei a, i an hetlai an lo vei chuan rilru la peng thin thil an lo sawi lawk ang e. I hei a sawi duh lo reuh lutuk a, ka haw reuh lutuk a hei kan chairman hi hei keini chu ka ingam tlak a, ka sawt lem lo chu mahse thil Amah pawh i tih fuk hi ka ching a, hei thil hi i zep ṭit ṭet thel tura tih ka ching tho a, i hei thil ngaihkawih theih deuh mai a nia, GMM hi hei kan Treasurer te Aizawl lam an awm a, kan Finance te i tlangsang lamah te an lo awm daih ṭhin a, kha vang khan sum leh pai thuah hian hetlaiah a reh OB kawr tima remchang hian kan khawih mai ṭhin a, amaherawhchu he in kan khawihnaah hian GMM pawisa pakhat mah kan hmang lo a ni. Hei hi mi tam takin hre fuh lova GMM sum atanga kan siam emaw ti tawk te pawh an awm tho a, hei an ngaihdan ah hian GMM an lo hmu lian sum ngah turah min lo ngai ni mai thei a, mahni camping kan buatsaih dawn khan kan tan dawn a, buhfai bag khat chiah kan nei ni. Chutiang an ti vang tawk em tin tin mai chuan an zo ve leh mai bawk a, chhuah dawn erawh chuan buhfai bag inchan sem te ngai leh thung a, chuti vel Lalpa hian Ropuina puan chhuahna ni chuan a thil i lo phal khawp mai a, tin GMM sum kan hmang lo ka tih khan sawi tum ka nei vang a ni. Hei hetlai inah hian Pu Hruai te an thawk nasa em em mai a, kha kha ngaihkawih theih deuh a nih vangin kan sawi hram a, amah hian sawi tha duh lo lutuk a, nitin khan rawn sawi ve mai tur hi ni maw, a rawn sawi sak a nih chu. Kan tawngtai thupui tur chu a hmasa berah chuan Pathian hnenah lawmthu an sawi ang a, he studio hi GMM Fellowship a kal thin chuan kan hria ang a, GMM Fellowship na hmun nghet kan neih theih nan tawngtai rual apiangin kan tawngtai thin a nih kha. Hei vawiinah a hlawhtlinna kan hmu a, lawmthu sawina Pathian hnenah kan nei ang a. Tin, a pahnihna chuan nichin khan kan upain a hlan tawh a, Keimahnin kan hlan leh tho vang a, heiin han han hlan ila ka duh dan ki a awm a, Pathian hnenah hlan ila, he hmunah hian hei kan Chairman in mahni pawh sawi tawh a, a duh duh tawngtai Bethel rawn duh pawh i tawngtai camping rawn nei duh pawh in rawn leng vek a, duh duh in rawn leng vek ang a, i hetlai hmunah duh duhna tawngtai thei a, duh duhna Pathian a fak thei a, duh duhna i khatiang Pathian tana Pathian ropui nana hmanna tur, hman tur, hman tur a ni a hei ni maw? Chu chu, chutiang zawng chuan hlan ila, he ina lo lut apiang te hian Thlarau Thianghlim malsawmna an lo chan zel thei nan te, Solomona'n Temple a sak a hlan khan he inah hian i miten lo kal a, i miten i hnen thil an rawn dil chuan lo ngaithla la tia Solomona'n Temple hlan kha tiang khan he inah hian I mi mamawh, mamawh tu ten hetlai hmunah Bethel te an rawn nei a, fellowship te kan nei a, chutiangah chuan malsawmna an lo dawn zel theih nan, Thlarau Thianghlim malsawmna an lo dawn zel theih nan i kan tawng kan hlan bawk ang a, tin pathumnaah chuan hei nuamsa takin kan thu a, i ni lo se chu khian chair te kha inthutna te kha han awm lo se la chu khawi khawi ang thutthleng hlim deuh deuh a kan thu anga then te chu buangpui deuh thut dun a ngai anga harsa dawn a ni. Amaherawh chu khatiang ai hian hei chair kan nei a, kan chair hi hlan ila ka duh a, heng chair hi an hming kan sawi seng lo mi chi hrang hrangin panga ka lo tum ange, sawm ka lo tum ange, 20 ah 50 thlengin Chutiang an rawn tum khawm a, i kan lei chu a ni. Inchungah khian hman loh tam tak kan la dah a, tin hei kan hnunga kan hruaitute thutna te nen lam hian chung chu a ni a. Heng khang ka sawi zawng zawng te an hming kan sawi seng lovang chu mite chuan leh he in, he studio sak nana tha leh zung, sum leh pai, Pathian hminga sengtu zawng zawng ten. Malsawmna an dawn ngei theihna turin leh Abrahama kha Pathian mal a sawm khan mal a sawm tawp lova, a malsawmna kha midang tana malsawmna ni turin a ti bawk a ni. Midang tan malsawmna an lo nih zel theihna turin kan tawngtai pui bawk anga, malsawmna kan dil sak bawk anga. Tin, a tawp berah chuan ka ngaih pawimawh em em, he GMM ina kan din chhan pakhat. Champhai khaw chungin harhna lo thleng ngei se kan duh thin. Chung atan chuan harhna kha amahin a rawn thleng tawp thei lo a ni. Mihring ten Lalpa mamawhtu ten tui halna an neih a ngai a. Chu tui halna chu Thlarau Thianghlimna lo neih tir a. I gym member pawn nianga member kher lo pawh hriat tam tak kan nei ang. Pathian hmel an lo hmuh a, Lalpa ah harh tharna an lo chan a, i mamawhtu zawng zawng ten Lalpa siam tharna an lo chan theihna turin i an hming kan theih chu kan lam sak pawp pawp mai nga hetlai atang hian i Lalpa mamawhtu ten i a hmel an lo hmuh ngei theih nan Champhai khaw chhungah hian harhna a lo thlen theihna turin i kawng hrang hrangin a niang. Chu mamawhtu te chu i ruihhlo tin ni kher lo mai thei kan rilru lang te a hrang hrang an ning a then chu kan bul hnai mite pawh ni mai thei kan hre seng lo vang. Chung chu kan tawngtai pui bawk anga tin a tawp berah chuan i Amen Hallelujah a tawp berah chuan Vawinia hetlai hmuna lo kal zawng zawng te hian hei kan program a la tawp lo ni chin a, kan hun hmana thun sawi zawng zawng atang te, tun kan tawngtai rual atang te pawh aniang a, i hlawkna thlarau lamah hlawkna pakhat tal kan sarh haw theuh thei nan leh thlarau thianghlim a lo zalen zel thei nan hei kan program la hman tur te ah za lo zalen zel theihna turin kan inhlan thar dawn a ni. Kan ding anga, kan au rual anga, au rual ka rawn hruai anga, chuan nichina kan hruaitu sawi ang khan bah leh tawngtai tawpna pawh keiman ka rawn siam anga, ih tin din lampang harsatna nei ih riau nei kha chuan an ding kan lo thut pawh kha remchang kan nih loh kha chuan an ding ta vek bawk ila kan tawngtai anga chutiang tur chuan ih Hun kan hmang dawn nia, tunah kan zain lo ding. Au dan tur la hre lo kan awm takin, Indona chu Lalpa indona a nia ka ti anga, hnehna chu Lalpa ta a ni tiin min lo chhawn anga, kan khawtlang a Isua Krista ka ti anga, Lal ber rawh se an ti anga, tin, Lalpa chu fakin awm rawh se, Lalpa chu chawimawiin awm rawh se ka ti anga, Hallelujah, Amen tih min lo chhawn dawn ni chu tiang zel chuan kan au rual anga, theih tawpin thinlung leh tih tak zetin Pathianin hnehna a chang zel a ni tih hi kan thinlung zawng zawngin au chhuahpui a hmu a, chung lamah ban phar. Amen Hallelujah. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hmel chu Lalpa ta a ni. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hmel chu Lalpa ta a ni. Indona chu Lalpa indona a ni a. Hmel chu Lalpa ta a ni. Kan thinlunga Isua Krista. Lal ber rawh se! Mitin thinlunga Isua Krista. Lal ber rawh se! Champhai khawtlanga Isua Krista. Lal ber rawh se! Kohhran tina Isua Krista. Lal ber rawh se! Hallelujah. Amen. Hallelujah. Kohhran tina Isua Krista. Lal ber rawh se! GMM ah Isua Krista. Lal ber rawh se! Ram rorelna Isua Krista. Lal ber rawh se! Hallelujah. Amen. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hallelujah. Amen Hallelujah Lalpa kan chawi mai che ka ti ang Hallelujah a vawi thum kan au nga theih tawp in Pathian kan au dawn nia Lalpa chau chu chawi mawiin awm rawh se Hallelujah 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 Pathian au le. Hallelujah. Tawngtai zel ang. Tawngtai zel ang. Tawngtai zo ta pawh tawngtai nawn leh zel ang. Amen. Hallelujah. Thlarau Thianghlim chibai kan buk che. Thlarau Thianghlim lo kal tlang zel rawh tiang. Amen. Kan thinlung Lalpa lo luh khat zel rawh. Ropuina lo chang zel rawh. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Tawngtai zel ang. Amen. Hallelujah. I thil tih te ka ngaihtuah chang hianin I thil tih te ka ngaihtuah chang hianin I rinawm min hmuh tir kei tawngkai lo hi Kei tawngkai lo hi Ṭhahnem lovin tangkai lo mah ila Ṭhahnem lovin tangkai lo mah ila I hnathawh min hmuh tir i ṭhulh si lo Min hmuh tir i ṭhulh si lo I hmangaihna hi ka dam chhung la a ni. I milainatna khawngaihna hian Dairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw i duh a ni. I hmaah hian chhuan tur reng nei lovin. I hmaah hian chhuan tur reng nei lovin. Thinlung chapo tak leh fel lo thin ka ni. Chapo tak leh fel lo thin ka ni. Ka thlir leh thin, ka thiam leh fitna te. Ka thiam leh fitna te. Ka inbuk tling mawlh lo i rawngbawl an. I rawngbawl a. I hmangaihna hi ka dam chhung la a ni. I milainatna khawngaih. zel thin ni le Ka tan hian aw i hlu a ni. Ka zui ang che. Ka zui ang che. Ka dam chhung ni zawng hian. Ka dam chhung ni zawng hian. I hmanna tan tiin ka rawn inhlan e. Keimah hian kaltlang se hnathawh. Chu chu ka ngai hlu ber thil dang aiin thil dang Hallelujah Amen. I hmangaihna hi ka dam chhung hla a ni. I min laina hna khawngaihna hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw i duh a ni. I hma hian chhuah tur reng nei lo in tih ang. I hma hian chhuah tur reng nei lovin. Thinlung chapo tak leh. Thinlung chapo. Fel lo thin ka ni. Fel lo thin ka ni. Ka thlir leh thin. Ka thlir leh thin. Ka thiam leh fin na te. Ka thiam leh fin na te. Ka inhmuh tling dawn lo. Ka inhmuh tling. I rawn bawl a, Lalpa i rawn bawl a, ka van tling lo tak em aw. Hallelujah. I hmangaihna hi ka dam chung la a ni. I milaina hna ka ngaina hian lairil a fan zo ve. Engvang hian nge min hriat reng a, min hruai zel thin ni le? Ka tan hian aw Ka zui ang che. Ka rawn in la Hallelujah. Chu chu ka ngai hlu ber. Thil dang aiin. Amen Hallelujah. Engvang hian nge min hriat reng? Chhuan tur reng nei lovin, thinlung chapo tak leh fel lo thin ka ni. Ka thlir leh thin, ka thiam leh finna te. Ka inbuk tling mawlh lo i rawngbâwl an. Amen. Hallelujah. Ka zui ang che ka dam chhung ni zawng hian. Ka zui ang che ka dam chhung ni zawng hian. I hman atan tiin ka rawn inhlan e. Keimah hian kal tam sei na thaw a. Lalpa kan Pathian tuk tak min hmangaihtu Lalpa nangmah fakna hun tha min pek an lawm e. Lalpa nangin dai rawn thawh zel avangin lawmthu kan hrilh a che. Lalpa chuan kan fak zel dawn che. Amen. Kan fak zel dawn che. Aw. Kan thalai te kha a thei chuan thu theihin dah thawl deuh ula a hnung lamah khan zai leh ang. Min hmangaih. Mahse van zai reh ka rel thei. Ni tinin Amen Hallelujah. Ni tinin i aw hriat fo ka duh thin. Ni tinin i hmel hmuh fo ka duh thin. Ka pawmsa lo nan che, nang ka hlau lo na, ni ti ni. Amen Hallelujah Tu mai sum lo in sum lo an tau hi Ka hun leh ni i rawn pawl nan hmangin. Leh ni i rawn pawl nan hmangin. Ka thiamna te leh theihna ka hman lai hian. Ka thiamna te leh theihna ka hman lai. Thlarau thianghlim kan bawk. Sawichhiatna nang ka hlau lo na ni tinin hmangaih che ka duh. Nang fak nan hian ka hun leh ni hmangin. Nang hian ka hun leh ni hmangin. Ka theihna te hi hlan leh chuan ka thiam lo. Ka theihna te hi hlan leh chuan ka thiam lo. Mahse i ropui hmangaih vanga fak tur che ka nihna hian. Mahse i ropui hmangaih vanga fak tur che ka nihna hian. Min tel thin ka va duh bawk lo e. Duh bawk lo e. Ka tan i rinawm na. Aw a ropui e, eng dang reng hi, aw ka sawi thei lo. Amen, Hallelujah. I khawngaih laih natna, a dawn hi a ropui e, ka hmangaih che, min hmangaih sia. Ka hmangaih che, min hmangaih sia. Hei i tlan nawn ka duh thin. Hei i tlan nawn ka theihna te hi. I tan rimtuia lo chang fo I tan rimtuia lo chang fo rawh se. Hmangaih che ka thiam hle maw. Hmangaih che ka thiam hle maw. I duh zawng ti mai lo chu. Kan hmangaih che Lalpa min hmangaih sia. Hmangaih che min Hallelujah Amen Hallelujah. Ka tan i rinawmna aw a ropui e, eng dang reng hi aw ka sawi thei lo. I khawngaih laih natna ka dawn hi a ropui e, ka hmangaih che, min hmangaih sia. Ka hmangaih che, min hmangaih sia. Amen Hallelujah Kan bal hla tan Lalpa chu fakin ka chawi mawi ang min tlantu nih vangin kan sang a, thei thei kan lam ang ka kha lam tual kan siam tawh bawk a, nichin chair awm lai kha chuan lam a rem lo va, a thei thei kan lam ang a, chuan kan sak tawp ah Upa Lalngaihdama GMM Adviser in malsawmna in kan hun min ṭin dawn, malsawm ṭawngṭaina in min ṭin dawn nia. Lalpa chu fakin ka chawimawi a, min kan tuangin vangin. Lamsang a khawngaihna hla. Ka sazel pu banga. Pu banga. Ka sual zawng zawng aman min taksa. Aming thianghlimin, aming thianghlimin, ka sual zawng zawng aman min taksa. Hallelujah, Ka sual zawng zawng nen ka lo kalin, Aman chawlhna min pe a, min kan chhuah vangin ka fak a. atang hian thlamuang takin ṭin ula. I neizawnna leh intualzau nun zawng zawngah pawh Pathian Thlarau Thianghlim chuan awmpui in kaihruai zel chu rawh se. Tunah hian kan Lalpa Isua Krista thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna thlamuanna duhawm tak chu tun atanga kumkhuain in zavai hnenah hian lo awm zel rawh se. Amen.